lalpa Iso Krista hugin jibai kabu acu wala yan masa tak cawa thu hầu đấy có cái sợi cái cái háo của các nằm đi chốc đi đâu ba và thiên khao đầu thiên linh mình clear rồi tu anh ấy à khao đầu thiên linh của hi à giống thế anh ấy ở đây không có thiên linh thủ sợi tu linh mình cũng xua cả chuyện là một tập này anh ấy à Asia tu te zia hon la ya kan on boxi lo ba ka thian thu ni boxi ya pola chan anga kan chan anga ya kan soi thu te hi hebrai le ka thon zia tu ina a chan anga kan chan a tu boxi ya a background en thei vek la chu ani to boxi lo ba thon thu mai lo chu an om to lo ba ama ero chu khati hun lai mi ang bok khan tu na po hian kan ni thowa a thu ero chu a hlui chuang lo ba ole katan chia sẽ dọc hiện là đi khi cọ xe cho được chuyên cả dòng đôi nợ nghe à tan mình thì các mà mỏ biết quan gì đó các đồ ống to cái ẻn lộ chuyên các mình thì hạ về được chỉ na cái thiên để các bộ thiên linh cái chia rắn Corin khoa mi tên là tiền cổ bol để cả thon khát Corin nilovin Corin để cả thon bạc khát na bung sầu pali trang sầu ni thon khát Corin nilovin Corin khoa mi tên để khăn khát na bung sầu pali trang sầu ni u nang tu đi rồi mà nấu bằng sữa ama ero chu suwa la ko ma zong nau sen ula ril ro lama ero chuan pui thling ro u ril ro lama ero chuan pui thling ro u kan thu pui Hebraiten hian la le ka thon bung ru sang khat ani ma yang chu sang ni le hian ni zonga anh cháu khát chín bốc hết thành công, anh thúc quý tế cái sợi mây ang, cái chia mây ang. Cho thì chuan Krista thúc bul khi tổ lovin, quý kinh lắm ipan ang u, quý kinh lắm ipan ang u ti in min soma, he ta hiền achan na kan mua, trang so bakhat ta hiền kan chia khai nghe, trang so bakhat so pen khen hiền, em ti zo ta ka quý kinh turin nghe. Min so ti chan na kha nima sala ato khenga be sei na fam kim motorin in tai ma pa ngai ang khan tai ma chu theu fo ula kan ti em mai chu ti chuan in kha da lovanga rin na le nga pe na wa nga thu ti yam te ro chung to te zero ho in ni zo kan thu thiang lim kan sia te lal pan man so sa ko se Pui kinh lập ipan ang u ti hi John Wesley trong các bạn sẽ nói chuan Christian phong kinh na ani a maro chu Christian phong kinh na ti min ziak sak lo ba helai chuan pui kinh lam pui kinh tin min ziak saka hei hi kori le khathon pakhan na bung so pali chang som he kan siram khan ril ro lama Pui kinh tu ni min tu ani lal paro ku se amen min tu sakop mai ka au don reng lo ti khan a chan po ka tang e don lo ha dam te min lo ngai kharu
mature perfect ni lovin mature om zia chu en tin na khai ilo chin ta a bok bon I chin ta a chu bok bon chu alo tia him khan a mature king lo a pui thing ri lo ma se a tia a tang khan I mi kha lo lang chu a par ni lo ara ani apa cho hi par thei lo ri ba tin ra thei lo se la a pu chu lian he ma se pui king ala ni phalo chu tiang chen chan dam da kan khriat ni pathian fa kan ni khan chu ni ko ma chuan fam kim takin bel cha torom torin pathian fa chu kan ni a ma ero chu pathian in akhin afa te ne na hian kan pui thin kan khen chin tur hi lalpan ruat ane ni lalpa ro pi ro se amen chu pathian in min design da ko ni ko min ruam han dan ani pathian fa kan ni kan ti nu a pathian fa nu sang lo de kan ni kan pui thin lo kan som noi kan chang chia với na hian khalam thu kha adom zongin kan fel lo la tak wen min ngai dam han ti te soi thi bia wanga chu lam po chu kala soi thiam ve tho a me ero chu tiang a som noi ren tur hin kan ni lo wa pathian ni pui thi ni turin min duang a duan ni min duanga min duang tu duan anga khen phazo lo wa kan om hi em wang nge ani pathian wang nge setana wang nge nang ma le ke ma wang zok nge chu zon chua kan kan tum bok anga pathian chuan chi thatakin min pui ti aka Isu Krista thole ne in pathian fa in min ni tira ni be torom to lo kan pui thi thene turin kharau thiang ni po min pe ko ka lal paro pi zero se amen kharau thiang din mi hian min khen pui atum chu pathian in afa te kan ni anga he kan nu chang kan zia kan lifestyle kan ni tin nun khung hrim ama mi thunga min om tir atum piang tha thin chadeu nge kala ni le ma piang tha thin le tak nge kalo ni to tun la ya tom kam war tak chuan laram chunga cheng nge ni a pathian fa ni sia laram po na om ma lai kan sei war ang sa don chuan kharau dana om nge ni ti sa dana om laram ti awang khan abudang lam duai chuang lawa kharau thiang lim kai khoi le kharau thiang lim thule na duai om kha ani a chu kharau thiang lim chuan tu te mane na chuan kan ne na poli the a tu na zirin dam lo chunga kun katin min tong tai tir dam lo dam mai amen kan tong tai ya an dam mai mak ve em mai ka ti thin chu Isua thi na te athole na te athisen na tho ta kan soi angai khatu in hallelujah pathian fa kalo ni ve ta anti hi ama ka ti a lal paru pi ro se amen chu kharau thiam him na tho ani atho se te na po thil pe ani a ma se tu na pui king ti hi thil pe ani lo pui king ti na min zir ti ra tu chu nung chang riru put zia chu ani dai to ani pian tham lo pung som ni lai ni sia zu atlule zu hi kan ti fo mai a zu tin tan pon a ngol ko thla kin so fu om viawa ma se kan ka he lo ri chok zin to bok sia chu lo lam deu pian tham lo pung som thum ni to sia an bula ro om tat kan la ni fo chuan kan nung chang chu ala pui tling lo nung chang kan ti chu ril ro tang lo lang chuak ani a kan kharau thengem kan kol hian kan nung chang kan ril ro hi tin nge a kan khroi
mature pui ting te chu an do thei thi lo ka ro ro se nge ila do thei lo fu an tiang chin ila ti zel nge man ai chu ka lo do thei ve te ti nam po in traffic ave ke po in kan traffic ave ka sai huai ngam ve tok chu kan nu mi hao ngam ve tok ti he ne kan nu mi hao ngam ve tok ti hi ani a no pui te sa kai lo mi la chu hi chuan i so nun nem na kan la hoi chuang la kan fa ten min mu ro la ke te hu min hu fo hi chuan kharau thiam ni min ama zia ke ma ni a ti pui te na tu hi ala khemlo dia bo la chu min khem tu chu an re nang chu dia bo la chu pui ting lo tu min khem tu ni ma se bo ina hian dia bo la mo che tu ni lo dia bo la kha mo por tu ni se la chu pa thian ni kho ve la hian a om tir to lo nga ma se kan pui ting zia alan na tur chuan khem tu kan mo a pa thian ro pui le se la fia na kan par tlang nga ya fia na par tlang lo re an pui ting zia hi mi ten an the thei lo wa a ma ko ma the thei mi a la chung te chu ani a ami zo sap chong he ka thiam chuang lo wa a mai ro chu dictionary te tun la ya ai te lo zela phd ni lo mai la mi zo chong le the ni lo ren mai ya chung te chu ani english bible te po hi shit or sam ta hian min shit chu tir ve ya pathian hian khovela hian mi mol tan hian thil ba da chave patia sikul kal le do ni la hian nei na phato bok si lo wa chu ti chuan mi pui ting te chuan an chu kwa an nei to thi chu kwa te hi chu kwa chi ni oma min so ti kala nei min so ba na a hrit zel chu min so ba kala nei ya ka sai zo man dol tu ka ni mi pui ting chuan a chu kwa a ngai to thi Hebrai le khathun tinga sai ti chuan Moses a chu pathian chung te ne la pathian chung te a khuai tu ni in arin oma Isu Krista ero chu fa pa in arin om Moses a chu fa pa ni na in pathian chung te a khan arin om ati lo khuai tu ati Isu Krista ro chu fa pa in arin om ati a khuai tu ti po kha sai don chuan sai tur tam tak omanga ama ero chi Isu Krista hi fa pa in arin om fa pa mai ni lovin fatir fa u ber ni na rin om lal paro pu le ro se chu fa u ber chuan amo khorma chu apa du zonga anau te kai khoi ko ani a chu ti chuan Isu chu amal tanim ni ti ni lo pathian hian var tang thil pani a khawna min pek ani ya mi hrina a hlo chu zo ro lo thil pani min pek ani ya pakhat chu Isu Krista ani a chu Isu atang chuan fa ni te kan changa chu Isu atang vek chuan kharau thilin po min petel boka Isu alawin kharau thilin min hring kan nei thei mi alo Isu min te ka wangin chu Isu mang chuan pathian kharau thilin min pe a nang le ke hi Isu Krista le kharau thiam lim chem na in kan ni a chu ti chuan Isu Krista chu fatir ni na in fa u ber ni na in anaw te ne na hian rin om takin a oma kong tin re namal som ni thei turin kong tin re namal som dong thei turin chu ti chuan kharau thiam lim chu min pe boka ka min pa in a pe chu ti hit kharau thiam lim ton dan ani Isu Krista min tel lovin kharau thiam lim adon thei lo
Isu Krista awang changin tharau then ni kan dong ani mi pui tu chuan a chung te angai to thi chung kwa pani kan nei pakhat chu tharau lama chung te pani na chu taksa chung kwa tharau lama chung kwa te ro chu a khoi tu tur bi kan oma ko khan zo kan soi chuan pastor te upa te committee member te ni a ko da ka tu kham re lo te a ko no ka chu le a chin ka ko sa la hello chung ho chuan ko khan an mangai tak ani chuan sung tam tak nei an du am bok hian kan ko khan huam chunga hian chan dam na khafia lo engza nge om ti kum tin siat chuak sala ani don lo ni biak in sak thak ngot ni lovin kan ko khan din chan chu pathian fa tam tak ni ke turin ani don chuan kum tinin kan ko khana hian piang thar lo engza nge lo om chan dam ni na khafia ri lo engza nge lo om ti te hi chia thin ta sala ko khan member chok ni lovin chú thì chuanin kan ko khana hian engzon he kan chak lo chu ni kan chak lo na zon ching fel turin tu ge kan royal ti ni le ta sela chu ko khan din chan tak ani anga ke ni ti mi fi chu dia ke saklam hi mo khona kan la le lo pathian ina kan cheng tok je me a hun ta ka hin lo le ngai thin boka ti mi fe ro chuan khara bo azong lian bera roi pui ero chuan kan pui tin tur kong kan in zir tir chung kwa mi pui tin chuan chung kwa pa ber a pui tin ani chuan tu na chong tung so ma chuan trai kwa tal om ve the ila ka chung kwa hi khonum le khowata khi le ro la ka an him ve the na turin chú tiệm cho sát thầy tuổi pathian min phal về rồi cái gì thì ngày tuổi chua nó cha cần khiết lộ quên pathian chuan mình khiết tự dòng dòng không đi nào ni lovin rang vào internet to ele ti nó cha cái khiết chuan khá cả pathian có mình chơi đi à chú thì chuan pathian có mình nằm khan mi bui kinh chuan rang vào in chú ai bui kinh lệ chuan concrete in chung tên này về thế là chung kwa mi pui thing chuan pui thing zia ken chuan kan chung kwa hi kumin ai na kuma chuan in to de to ila na kuma chuan nuai nga tal nei thei turin na kuma chuan nuai som tal nei thei tur hian bu fai be khat mai mai buai to lo turin ti na chang hi an ria o ni mina ka thu don chu ana chang khria hi pui thi ti na chu ri ti na kha ni a pui thing lo chat ana chang an khelo wa pui thing chuan na chang an khria ko me na kanung chang ai chon na kuma kanung chang chu lalpan min be se ang takin chu tiang chu ni to sela pui thing chuan ma son zel turin a chung kwa hi a ka huaya kei ma po hian mi pui thing kan ni amai rebona puram la lena birthday ya thu sai tur min tia ka oblai ta kan ni boka taksa kan ute an ni a rong bo to lama kan chunga mi te an ni a thiam la lama chuan doctor an ni a an birthday thu sai tur chuan ka te lua in ka hria maro chu min rot awang chuan ka din ngai si a chu mi tu ma ka soi ka la hre rem thin chu kum tin happy birthday kan ti kan lom saka ma se a birthday le tu hian ni kum aya kumina a birthday loma hian ma so na ra bi step khatal ara chon lo chuan pathian tan hian happy birthday tak takin thengem o katia chuan kan kum zat ang zel hian pui tli ni tum ilati te ka soi vela pure ma kha pui thing lo ka ti na chon ni ya lova a local te kha ka cha du de tho zo chun ta a ani pol khat zir chuan na kuma pol ni turin azir ang bok hian
kum som na panga ni ve to si a kan la noi nuai chuan lalpa min design ang kan kim nia lo kari ruha ka thu puya ri tu kari ruha ni ber mai pathian du zok lo soi ka hlau bok si a pu nau te u mun takin ingai to chuak u non pui king chuan thil a ngak pe ya ngak pe to chuan do the angai le a nang ma le ke ma hian do the na hi en chen kan nei ve ta ma na ma le ta kan hong do na lai lam dar sai kan chuak an tia sari le chan ve po kan la chuak lo ge ta ka ba ka dar sai ti se sari le chan ve to dar ka chan ve hun pe to ka tia kapu ahun chu kan tiam na chua hun ka chua hun ni mai tia in van ho ta ke o ka tia ka hun nuwa tu tum ka chu don hian kai lam dar li le min so pa ma mi ron fo na hotel chong thu ko ta khan ka lo mo ka chu ka tia mi ron fo na chu khem mai yang chu ti in ka kal ta ka ron chu ka ti ba khan dar ma le min so pa na ko le khem ta chu lo ba ka na re ni ina po ka kir to to lo kari le tram dewa asir vel e tur ka da pa ka tu ya hala tu ka vale cho pa kan inte chu pen za vel chu ni a ka le no kha pa kan phone se kho ge moni tam ti pelam ti la win ko ma thiam lo hi ka chan ti me sa to ko ma ya kan phone le a ka la ha rin chu ni o ka ti a ka pu chu mi te chuan mi lo ha ru an ti a ani mo ka ti ka na le a ka phone le a zanin khom nang turin in motora hem chon ka tu mani a kanang man don lo wa ang ve ka ti a ka pu min ha khra mar ka pu min ha lo mai ro chu ti se chon tu phan min ha khra ro ti wangin nga khra chu ka na ani a dar na le chen ve chu kan chok the ta cho ka oi merun pe na tangin kan ina tang chon dar ka khat chuang ka na to ani man ai chuan pui king chu ka intive to ko mai ti chuan kan thua karon kal khazela athim chho zela daru alori a daru le chan ve ari zo khathar kan khem azo loba kal ko ma chuan thin ur ai chuan kan hun ton ang zia ze la lom thiam dan hi a ha dam zo ke ka ti a driver chuan kapu ka ba lo ve kan dinga motor chuan man ati a ka phok do na kapu na chu pe pe duk su ati a mek dam chok chu kan ni le rimot me ya klom la bi om kha ma se chuan man bin ngai dama klom la na lam a yin ka lo me ti ngai ta a ma na kan na ta chu ni se la chuan in ho dar kar bi tiam te chho ve em sai to choni ka te control ka au to ni a so do chong si lo ba an che phun chia rombo to phun chia evangelist an che phun rang mai min ti ve don kha ni a ma se khara them za ra chon alom ve ta lal paro pu ro se ka pui tin ve to si no kha kha lo khara them min khen ti ro tu chuni a ho via na ma se na zir tur hian kan be sei lo de ton hi angai je lok si a min hau wi lo ula arem cha chuan nimina khan hun min pe thei ula ka lo ka to che khwal mi khwal nga ron chin ni ka tum ve a ka ti a min be tu te ne na a chu ti chu thei big na an ti ani le in rin zale ka hun ni ka mai poi mo ve bi lok si a e zir top ni ate zir top za te hun min pe ula zir top ni ko min pe ula ke chu kalom min pe khal chon ka ti a voi la min pe ne khara in thiam lo kan ti ti chewa ma sela kala ho man thowa in thiam tho phun chia lo tura zir tir na le ka khoi na hi boi thak deu deu hi ni a kanun kal phum pa mai te kha chu ni sela chuan in ho e kha za ka hil to chewa
in rin ni churu min pe kher te chu ka ti le mai thei hi ni a ma se ka phun lo ka en thola ni lal paro puro se phun chiar hian ke ma ni ka thian hi ur kan bula mi ten nin om min ti box si a ka phun chiar lo kha dam kha ka ti ve ta kho ai lal paro puro se nâu bằng phun chiar nâu bằng hôi bạc khi alo pui kin huna chuan abang vek thi ma se ke ni chu pian thar nu kum som tu ko kan la phun chiara kan la hoi ba ka mi học kan khat via ba mi so che kan khat via ni chuan nâu bằng som noi pui kin som noi ni zo kan chu an lo ni pui kin som noi ni zo nge nge ka rin som noi ta cha za kha pui si ya za na cha khi thi a pui kin na ni e lal paro pui le te se azom te to ki minute thum kala nei khati khan in ti sia mi in assignment cha aba tang lo ve mi ti om se min khir tu ten polo lo oi ti ho te le ka lo cha sa lo che ni an lo khir ve don sia e van se chu aba han rao lo tak em te po min lo ti mai theyanga a ma ero chu do thei hi rao tur ve tak chu ni oถ้าเรานี่มีพุ่นเชื่อเห็นฟ้าครบอาชินจนวันข้าเราไปรวยตีฮีเอาอมดำจวนนี่อ่ะข้าเราไปรวยจนที่จวนข้าเรารักกันตีฮีค่อยอย่างเงี้ยรักโดนตีจวนข้าเราขึ้นกันตักษาเฮียนอารักช่วงเงี้ยนะตีจวนกันเลยขบุเชียร์ข้านมีกอบมูจูริลรุลมาโลปุยคิงรูตีนี่ริลรุลมาโลปุยคิงรูลลปันอัตุเทียมริมสวยตัวมันเปียกันสวยเตะมันมีสองสักรส